Tha e, Zokhawthar khawtlang huap camping chhawng 25 na bul min tan sak leh tu kan Pathian ropui ber rawh se. Amen. Amen. Engmah nei sa kan nei lo Lalpa in puang zel a. January ninga atangin hei vawiin June ni 22 kan thleng leh a. Zan khat mah chawl lo ni khat mah chawl lovin kan la kem char char a. Engmah nei sa kan nei lo, Lalpa hi a chak a, Lalpa hi a awm tak tak a. A siam mihring te hi hremhmun a kan tlak a phal lo va, kan tan vanram min buatsaih sak a. Vanram min buatsaih sak chu a siam kan nih avang ngawtin kan kai thei lo, engvang nge Eden bawhchhiatna vanga pa laka then hran kan ni. Pathian hi thinrim em em mai a. I bialnu emaw in nu emaw i fa ten nangmah rinchhan lova nangmah ngaihsak lova thil dang an tih pawh i thik hlur a nih kha. Pathian phei chu ama siam a kawt chhuak a anpui a siam Isua thisen a chhan dang kan ni. Pathian fa te kan ni. Engvangin Pathian fa kan ni thei engvangin nge tih chuan Isua thisen a chhan dang kan ni. Lalpa hming fak em rawh se. Amen. A fa a kut chhuak a enkawl a enchim loh kan ni a. Kan chungah hian a thiak thu hi chhe em em mai a ni. Chuvangin Pathian hi hmangaih Pathian a ni a, khawngaihtu a ni a, zaidam a ni a, ngilnei a ni a, leinatna khat a ni a, thik thu chhia Pathian a ni tih hi hre thar leh bawk ila. Zaninah chhuan lam siam suh tih thupui hmangin Pathian thik thu chhiat zia Thlarau Thianghlim tanpuina in chhui zir ho kan tum dawn a ni. Chhuan lam siam suh. Chanchin tha Luka ziak bung 14 chang 15 atanga chang 24 na ah pa pakhatin ruai ropui tak a buatsaih a. Chu ruai ropuia ruai kil tur chuan kil duhna zawng a thei lo va, mak deuh maiin a hosana zawng a theih loh. A sawm mi tam tak hi ruai ropui kil tur chuan a sawm a ni. Mahse, a mi sawm te chuan an rawn kil kim miah lo a ni. Tah chuan he ruai ropui buatsaihtupa hi A inhawng zau khawp mai a, zanah leh nghal ruai hi a ṭheh tir a ni. Ei lo hun ta a mi sawm te hnenah lo kal rawh u a ti a, chaw ei kil tur chaw kan ei hman e, chaw ei kan peih ta e tih a hrilh ta a, mahse an lo kal lo. Tam tak a sawm a, sial te, bawng te, vawk te, ran kel nen mi hausa a ni a, kel leh ar nen ran ke kimin, ran chi kimin a talh a nih ka rinawm a ni. Mahse, fatu ten chawhlui an buatsaih vek a, hetlama vawk sa ei lo tana, hetah ar sa ei thei, hetah bawng sa a chi kima ei thei tana a awm vek a ni. Mahse. Ka hlui kha ruak huai ta ni chu kil kim tih reng reng kha awm lo. Tah chuan ruai buatsaih tu pa chuan a chhiahhlawh tir ta va sawm rawh, a va sawm vek a, an rawn kil kim dawn maw a ti a, an rawn kil kim miah lo va, chhuan lam siam mi pathum an awm ta a ni. Chhuan lam chi thum a ni a, chhuan lam pakhatna chuan lo ka hlei a, en dik turin ka kal dawn. Chanchin tha Luka bung 14 chang 18 ah lo ka lei ta a, a enin ka kal a tul a ni, mi khawngaihna mi han phatsak ang che. Lo a lei avangin ruai ropui chu a kil hman lo. Lo lei lo sela chuan a kil hman ang. Nimahsela lo a lei avangin a kil hman ta lo a ni. Vawiin kan khawvelah en ila, thlir ila. Inkhawm huna hman tlat lo. Camping kan sawm a, camp lut tur khawpin ka sual lo, ka camp hman lo. Camp lut turin zu ka inhleinem, ka tha alawm ti tlat. Lo ka lei a ti tupa anga chhuan lam siam kan tam. Zaninah eng chhuan lam pawh siam la, Pathian chuan a thu awih te chauh hi mal a sawm a. A thu awih lo reng reng chu eng chhuan lam pawh siam ila Pathian lakah kan chhuan lam siam hi a tling tawk thin lo. Lo dam lo pawh ni la, Lalpa thu awih lo tur khawpin i la buar chuar lo ve. Kan thi te nih loh chuan second tin, minute tin kan mit vawikhat khap chhung ringawt pawh hi Lalpa lo chuan nung tlak kan awm lo. Lalpa tel lo chuan dam khaw chhuak thei kan ni lo. Kan mit khap kar lek pawh min vengtu Pathian thu awih a ruai ropui kil hi khawvela kan dam chhan a ni. Pathian hming fak ram rawh se. Chu Pathian thu awih hman lo khawpa lo ka lei ka hman lo chhuan lam siamtu te chungah Lalpa a lungawi ngai lo a ni. Siamtu Pathian aia lo thlang zawk, malsawmtu Pathian aia a malsawmna thlanga chhuan lam siamtu te Lalpa in chutiang mite chu a duat ngai lo. Chhuan lam siamtu pakhatna chu lo a lei avanga ruai ropui kil thei lo a ni. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Chhuan lam siamtu pahnihna chu Sebawng tuak nga ka lei a, a ti. Engmaw lei? Tuak eng zat nge lei? Tuak nga thahnem khawp. Tuak nga sebawng a lei a nih chuan a vaiin sebawng chu sawm a ni mai. Sial hi an awm a, bawng an awm leh a. Sebawng kan tih chi thingtlang an rawngbawlna ah kan hmu a, an va nalh theuh theuh, an ki lah mawi, an chal lah mawi em em a. Sial pawn ni lo, bawng pawn ni lo, sebawng mawi deuh chi hi an awm a ni. Hawnlua kan game na ah hming eng zual a hming pawh ka theihnghilh thei lo kum hmasa khan ni. Game lut ngai reng reng lo. Zing lam dan hnih bawr vela tiau atanga hmun luah a zu rui a haw thin loh nei lem lo. Chu chu kan game ah khawtlang huap hmun luah camping ah a rawn lut a, Lalpan min hip sak hlauh mai a, a han piang thar a lawm lutuk chu an sial zinga tha ber mai chi thlahtu atana an dah that kha an zuah bik kha special kha a rawn kai tawp mai a lawmthu an sawi an talh tawp mai nih chu Pathian hming fak ram rawh se. Chu pa chuan kan han kem a hlim a rawn piang thar hlim lutuk a khuangpui an vua. Bangah hian a lawn lo chauh bang hi a vuan a kut lehlam in lehlam hi a ke te in a dah chauh a hmanlai faro kha kan chhiar sual loh chuan vawi sawm chuang kan sa nawn a ni. Kan van han tui em em ve aw khuangpu te musician te worship leader te hi in lo hlu lutuk a ni. Ming eng zuala khuangpui vuak kha a nung tuk vuak mai mai awm a ka nu sawi thin angin zak kau lutuk a vuak a thenawm a thu te bula thu te va tih buai va vuak fuh te awm thei a zak kha an nei phei chuan tlem zak kau vuak in buai thla hei ti te hi kut bawr a lalpan kawp za lo dah hetia tih chiam vuak lo ngai lo heti te a vuak nung tak vuak awm rilru pek rilru tawngtai na ni zai tui deuh deuh leh vuak rang leh deuh deuh kha a ni. Hming eng suala khuang vuah chu bangah hian a lawn lo chauh. Hmanlai Faroa bawite kha lam tual kan luah kan lam vut vut kei pawh speaker ni mai la lam hi nuam ka ti a pulpit an ka chhuk a ka zu lam ve ta a. Ei keini ho chuan pulpit atang kan ti a thingtlang ah rawngbâwl ka lut ngun a pulpit atang ka tih lo kha nichin pawh pulpit an ka tih kha anmahni khaw tawng a nia. Hmun luah ho phei chu mi lo kal sela saw saw tu nge kan tia kai ni ho chuan an ni ho chuan a tu a ni nge an ti zel an khaw tawng em ang a tu a ni nge Penkum te khua ho mah mah an inhmu hian lawm tun hmu kha che i dam em an ti ve lo ni chu an beng a ai na thi hrih lo maw an ti a thi sen hmu tawp nang an inhmu lawm chu na thi hrih lo maw khaw tin in tawng kan nei. Nang leh kei chu van khua leh tui kan ni a, kan tawngkam hi Lalpa duh zawng ni zel rawh se. Hallelujah. Chhuan lam pahnihna sebawng tuak nga ka lei a. Ruai ropui ka kil thei dawn lo va, khawngaihin min phatsak rawh. Chhuan lam chu a siam. Nimahsela ruai ropui buatsaih tu pa in a pum em? A chhuan lam siam chu awm lo. Chhuan lam farah te te hi kan siam thin. Ngatinge zing i thawh tlai ka lu a na? Ngatinge i inkhawm loh ka pum a na pawh ni lo, ka pum a na dawnin ka hria tih vel mai. Pa pakhat pawh an zawt a, ngatinge inkhawm lo tia ka inkhawm thawmhnaw bo va lawm le. Inkhawm thawmhnaw bo vanga inkhawm thawlh leh mai. Inkhawm thawmhnaw tha ber chu Isua hi lo ni ber mai a ni. Hallelujah. Isua nei si lo coat nen si mat taka inchei bawp khaw kherh a khat tawk a, aw thian min test a mani in puan chei deuh a aw lo thian reng. Kawr atana Isua hmang te vanram an kai dawn lo. Eng thawmhnaw pawh ha la. Setana lu ruh lem emaw, Setana sign emaw i ha ta nih lo chuan i neih zinga tha ber kha inthuam rawh. I neih Isua kha i silhfen, i inkhawm thawmhnaw tha ber ni fo rawh se. Hallelujah. Chhuan lam a tling lo. Chhuan lam a tling lo. Inkhawm kan thulh theihna tura chhuan lam kan siam te hi Pathianin a pawm tlat lo a nia. Tichuan sebawng tuak nga ka lei a. Chang 19 tin midangin sebawng tuak nga ka lei ta a, a chhia a tha fihin ka kal dawn a, mi khawngaihna mi han phatsak ang che. Sabawng tuak nga lei thei nih hi a ropui lutuk. Nimahsela Lalpa hnaih loh nana a hmang tlat hi Lalpa a lawm lo. Malsawm kan dawn hi Lalpa'n a duh, sebawng kan neih a duh, motor kan neih a duh, iPhone kan neih a duh, kan hrisel a duh, in leh lo tha kan neih a duh. Kan mamawh he lei a, Lalpa ina kan mamawh tur zawng zawng min pek hi a phal vek, min pe thei vek. Nimahsela amah kan hlat theihna tur thil hi chu Lalpa'n engmah a duh lo. Amah kan neih theih lohna tur, Lalpa kan hlatna tur, Lalpa thu kan awih lohna tur, Lalpa kan phatsanna tur thil reng reng hi Lalpa ngei chuan chhuan lam vek a ni. Pakhat mah a pum lo. Lalpan min chhandam dawnin kha in nangmahni chhandam turin Isua ka rawn tir dawn rem in ti em min ti lova min rawn lo kan la piang lo hrim hrim. Hmangaih thil thlawn pek avangin Lalpa in Isua min pe tawp mai a. Isuan ka pa ka la tlangval duh alawm kum 30 tha chauh ka ni a a ti miah lova ka la tlangval alawm a ti mai lova chhuan lam pakhat mah sawi lovin Huphurh tak chung siin ka pa he no hian min pe lul rawh se. Mahse keimah thu ni lovin i thu ni zawk rawh se ti. Hallelujah. Chhuan lam nei teuh mah la, i chhuan lam aia Lalpa i thu ang ni zel rawh se i tih hun hi Lalpan a duh ber. Lalpa hming fak in awm rawh se. Chuan lam pahnihna sebawng tuak nga ka lei a, a chhia a tha fiah turin ka kal dawn. Lalpan mal min sawm zel dawn lungngai suh u. A malsawmna aia amah kan duh phawt chuan kan tanah Lalpan ui pakhat mah a nei lo. Pathian min fak rawh se. Ka hla duh em em vaivut mai ata ei ek dur maw ek dur mai ata bul kan tan a tih hla kha kei ni leh thla te pawh a chelh ding thei a ti Pathianin Pathian min fak rawh se. Gideon-a ral do tum pawh khan Pathian khan thil mak a ti tlat. Gideon-a'n chhuan lam a siam lo alawm. Zaninah eng nge chhuan lam kan siam thin? Kan pian thar hma chuan siam ngaihna pawh kan hre lo ni mahse kan han piang thar hi ni ta viau ah te kan han inngai a, i ngaihtuah chiang ang u. Eng a, engvangin nge Bible chhiar te kan that chhiat a, tawngtai te kan inthlah dah a, Pathian hla sak te kan inthlah dah? Engtik atang khan nge Bible a ri a chhiar? chhiar te kan inthlah dah a, a riat tawngtai te kan ngam tak lo. Engvangin nge Bible by heart te kan inthlah dah ta? Engtik lai tang khan nge Biakina inkhawm te inthulh a, a hma tlar thumna ah pawh i thut ngam tawh lo, a nung ber thlar ah pawh a nung ber lawm se i duh thlan. Engvangin nge chhuan lam i fiam siam fo va, Pathian aia thil dang i thlan thin avangin, Pathian aiin a malsawmna lo leh sebawng kha chhuan lamah i hman thin avangin Lalpa in nun kil tawih i neih a phal a ni. Damlai hremhmun i tuar mek a ni. Ngaihtuah chiang rawh. Kan chhuan lam siam hi Lalpa hma a tling lo. Chhuan lam pathumna. Hei hi pawimawh khawp mai chang sawmhnihna. Tin, midangin nupui ka nei ta a, chuvangin ka kal thei lo a ti a. Nupui pasal kan neih hi Lalpan a phal lutuk. Mahse Solomon anga nupui tam tak neih chu Lianthang a phal chung lo a ni aw. Aizawl ho chuan tlangval tuan tih an ang hi maw? I ngaihtuah chiang ang aw. Tuna in awm dan hi in fanu in fapa te tan a entawn tlak in niin in inhria em? In vaiin camper zawng zawng. I bulah dam chhungin awm thei dawn lo, nupui te la nei ang, fa te la nei dawn. I tel lova mut tir theih kha i thil tum a ni tur a ni. Nu leh pa te tana pawimawh em em chhuan lam siam loh dan tur pawimawh pakhat chu kan fa te hi thil kan indil tir tur a ni lo, Lalpa chauh rinchhan thiam rawh che. Chuti lova an mamawh apiang i tihsak zel chuan i fapa i fanu in Pathian aina rinchhan ang che nga. Chutiang anga Lalpa hna tur i thawh daih a nih chuan Lalpa in chutiang mi Lalpa daltu chu a seng mai thin. Enga tan mah mamawh lo chhuan lam Pathian in duh lo theih loh hrim hrim. Chhuan lam siam pathumna nupui ka nei ta a, ka kal thei lo vang. Nupui pasal kan nei hi Lalpan a phal. Mahse nupui pasal avanga Pathian hlat hi Pathianin a phal lo, chhuan lam siam suh. Nupui pasal neih Lalpan a phal, mahse nangmah intihchhiat nan hmang lo turin Lalpan a duh che a ni. Lalpa mi fak lam rawh se. Amen. In nu chu helper tur a ni, in pa chu nu tanah chuanin lu a ni. In pa lu chu Krista a ni. In pa berin lu tanah Krista a nei si loh chuan in pa chu i lu ni reng mahsela mahse Pathian lam thu ah a hruai thei dawn lo. Ani chuan zaninah tlangval te u, pa te u, in lu atana Krista hi a chiang chiah em le? Nge zu hlir in ngaihtuah? Thluakah zu a luh tawh chuan buaithlak deuh mai a nia. Thluakah pawisa a luh tawh chuan buaithlak deuh ei ruk dan ringawt, sum chu sum ringawt buaipui a ni. I thluak khatna, i thluak hnihna, i thluak thumna, i thluak zawng zawngah, i taksa zawng zawngah khan Lalpa thu hi khat rawh che. Chutiang mite tawngtaina chu Lalpan a chhang thin. Pathian mi fakawm rawh che. Keini chu kan khat ve tho ni mahsela chhuan lam farah te hi kan siam a nia. Naktuk kan dam thleng dawn em kan hre lo. Hmakar kan dam tlawn dawn em? Tun thla kan dam chhuak dawn em? Kan hre lo. Current a thi a, chaw kan la i hman si lo ka tih lak lawk lawn e, tawngtai thupui te lo lut leh ang a ka ti a, ka phone kan on zuai a. Chutah chuan ani chanchin thar hi ngaithla lo number one ka ni ang. Tah chuan ka rin loh deuh maiin bawm an thlak tih kha ka hmu a, khawi lai nge ni tak ang kan tih kan ngaithla chu a ni. Vawiin chhun dar khat bawr velah Kanan, Tahan lam Kananah Saul sipain bawm an lo thlak leh a, pa pakhat au tunge hming chumi in phei chu a parh vek a darh vek. Khampat lam pawh an thlak. Tun hi ral tlan an rawn lut teuh dawn. Tahan lam pawh an ral ṭi tih a ni. Mi pah khan Tahan Vengpui te Methodist ten an dah thlap thlap. Chuta ka rilru a awm chu keini hi camping mek kan nih avanga thlamuang tur kan ni lo. Thi thut thei kan ni. Bawm tuman rawn thlak lo mahsela chil lem sual palh pawh thi thut thei kan ni. Thi thut la vanramah i kai angem? I chhuan lam siam, ka chhuan lam siam hi Lalpa'n a pawm dawn lo a nia. Engvangin nge i dam laia camping i luh loh? Vanram i tan ka buatsaih a, i tan Isua ka rawn tir a, mahse i duh tlat lo va. I chanchin, i piangthar a ni, ka chhan dam che a ni tih hi hriat tir hrilh che ka duh a, hun i pe thei tlat lo va, chhuan lam i siam a, a ti dawn che sin. Ka lam hla a ka duh em em chu. Pu maw ding ruat hla aw, man lohnak hawl hla aw, Leitlun na nunnak cu pangpar vek men a si, Na thi tikah ka rual na tuar ding a na e, Ka ruat thiam lo ka rual tu ah ra kir thlang aw. Lawngsang ka an khar cun na hrang khua a thim ding, a pawi ding, a pawi ding, sirawk a ṭhahnem lo. A caan a um lai ah pawisa loin um hlah, sangka an khar hlan ah rawl duh ra lut thlang aw. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Nichin a Muani hla sak te kha ka duh em em a, Isua neitu kan ni. Khawvel pumpui mi in nei mah se Isua a neih tlat lo chuan vanram a kai dawn lo. Khawvela in leh lo nei lo mah la, phone pawh nei lo mah la, engmah nei lo mah la, sana te pawisa pawh nei lo mah la, Lal Isua i neih chuan a tawk. Hallelujah! Isua nei si lova thil dang nei teuh ten chuan lam an siam thin. Isua chauh nei mah la, Isua hi khawvelah champion pui mai rawh. Kei pawn engmah ka nei chuang lo, nimahsela ka naupan lai tang vai ni thlengin tuma sponsor tu ka nei lo, tu hnenah thil ka dil ngai chuang lo. Lalpan vawi ni thlengin min chawm a, min enkawl a, ni khat mah ka inhlawh ngai lo. Hlawh nei pawn hna ka thawk ngai lo. Lalpa thu hi ka awih bur, ka awm hmasa ber, ka hun hmasa ber. Bible bungriat tal chhiar lovin hun ka hmang ngai lo. Ka devotion zawh hma chu tumah ka be ngai hlek lo. Ka dam lo chang te hian Lalpa min la daih rawh i hnenah vanramah rawn haw ka duh ka nga ka ngai che. Theih se chuan Isua hi tia pulpit ka pawm ang hian a chang chuan Isua hi pawm theih in awm se ka duh ka ngai ka thlahlel ngawih ngawih che. Nang enge i thlak hlelh le? Engvangin nge Bible chhiar tawngtai inkhawm te, Pathian faka chawimawi te chhungkua chaw ei ho te chhung inkhawm neih te, engtik lai tang khan i nge Pathian hla lo thil dang i lo thlan thawn thu te i lo buaipui tan? Hla hrang te i lo buaipui le? Aizawl lamah lah accident a tam em em mai a, ka sawi seng lo, thla hrang lah an rawn puang bawk. Nu pakhat zual an tih pawh kha accident, truck accident na hmunah zan a riah chilh tawp mai a, mahse thawm hlauhawm deuh mai a hria an ti leh a, kan khawvel hi a ram muang tawh lo ania. Israel ram lah amahin a mal tan tawh dawn, tu ram mahin an tan tawh dawn lo. Kan khawvel hi hman ang a ni tawh lo. A chawhnu tawh Bible in a sawi hnam hrang leh hnam hrang an indo vanga lir a nghing ang a tih. Isua lo kal hun hi a hnai tawh em em. Tun hi zu in buai zu in buaina hun a ni lo. Zu in buaia hun hman pawh a chi lo. Meizial kuhva zu in chak a i chiri ang khan Lal Isua chakin han chiri teh. Chhuan lam i siam hi pakhat mah i siam ngai tawh lo vang. Kan Pathian thu hian thil dang zawng zawng hi a hneh vek. Pathian thu hi a chak ber thil a ti thei bawk a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Chuvangin eng chhuan lam nge i siam? Tawp ber atan Kohhran pakhat kum tharah an thlang a, hruaitu tur Chairman tur Secretary, Treasurer an thlang den den a, la ruaitu tur Chawkidar Committee member an thlang den den a. Nu pakhat chuan, A, kei chu President atan ka tlak lo, a ti a, a pha a. Chutiang khawpa ding meuh va phan a na na chu an ti a, Secretary an thlang leh a, chutah pawh chuan a ding leh a, ka thawk thei ngang lo min hrethiam ro a pha leh a. Chuan Treasurer an ti leh a, chhuk tha zel a, chutah pawh chuan ka thei lo a ti leh a. Ani chuan committee a kal kim thei loh pawhin a chhang chhe ve si a, mahse hruaitu hlun a nia, journalist ah kan thleng ang, a rawn kal loh pawhin copy in lehkha kan dang a, a lo copy leh a lo note leh mai dawn. Chu pawh chu pha leh tho. Kohhran in tih ngeiin an hre lo va, nutling meuh dinga han pha chu tiin an ruat lui ta lo va. Kohhran inrelbawl engkim a chuk tuah an ti fel vek a, hnavuantu a vain an ti fel thlap a, inkhawm a rawn hun ta a. Chu nu chanvo pha char char chhuan lam siam nu chu inkhawm a kal ta a, chanvo pakhat mah a nei lo va, hruaitu thar zawng zawng a hma ko chhuak vek a, hruaitu thar malsawm tawngtaina an nei a, in line tur awm lo, hruaitu ni tlat lo. Chanvo secretary in an pe a, chanvo neitu hruaitu te kha a ruat den den a, kum chanve a rawn liam a, phatu chhuan lam siamtu nu chuan chanvo la nei lo, a nunkhua hi har ngawih. A bazar thut pawh hi nuam a ti lo va, a ar vulh a tluang thei lo va, a thil tih hi engmah a tluang thei lo va. Ni khat chu thlarau mi a ngaihnep em em a, tan mah a ngaih thin loh. Hruaitu a nih laia a hmuh sit a lo ngaihnep thin hmangin Lalpan a rawn bia a, leng ta a. Awm em? Awm e, tunge lo leng rawh? Lo leng ta. Aw nang i ni maw? Lo thu rawh a ti a. Hruaitu a nih lai ang chiah khan a la ngai nep a ni. Mahse, chu a mi ngaih nep mi ang vak lo putar chu lo lut ta a, thu rawh pawh ti lo. Hruaitu kha kum tel kum eng emaw zat a lo thawh tawh avangin mi chan hei te kha a lo hmu sit thin, chanvo pawh a lo pe ngai lo. Chu pa ngei chu Lalpan a rawn tir lut a, thu ta a, thu rawh tih pawh hlawh lo, thingpui pawh hlawh lo a ni. Thu rawh a ti lo va, thu. Ka pi, i hnenah thu sawi tur ka nei a, tirh ka ni a, ka lo kal a ni. A nui chiam nang ve hian eng nge min hrilh dawn? Lo ngaithla tawp la kan sawi a ni aw. Chairman ah an ruat chiai duh lova, Secretary ah pha leh a, Treasurer an ti che, pha leh a, Journalist an ti che, i pha leh a, Committee member ah pawh i pha zel a. Tunah hian Lalpan a ko che ngaihtuah chiang rawh, kum chan ve ni tawh a chanvo i nei em nei lo, i bazar thut i tluang em tluang lo, ka chawi belh char char mahse ka seat midang hnena hralh tur chuan ka ui bawk si a, seat hum nan tiin ka la chawi belh char char a ni. Ka pi i fate sikul kal hin tluang em? Top ten ni fo thin kha tunah chuan tumah ka fate panga hi top ten pakhat mah an awm tawh lo. I sawi tak an chuan ka pu, kumin kum thar atang hian zing hi tuk tin hi hlim taka ka thawh lai ka hre lo. Thinrimin ka tho thin. Ka inkhawm pawhin ka phur lo lutuk. Chhuan lam ka siam lai khan ka ti dik emaw ka ti a. Hruaitu thar hlanna an tih khan koh ka ni ta lo va, chanvo pek tih ah koh ka ni ta lo va, committee kohna reng reng dawn tur ka nei ta lo, committee member ka ni tawh si lo va, mamawhtu hi khawvelah ka lo nei tawh lo va. Min mamawhtu ber ka pasal leh ka fa te lah chu ka vin a, ka hau reng bawk si a, kohhran lamah khawtlang lamah chhuan lam ka lo siam nasa lutuk a. Ka nun chhungril hi ka pu i hnenah kan phawrh tawp a ni. Hruaitu ka nih lai khan nangmah ang leh midang te pawh hi nangmah ang hrim hrim mi chan hei zawk hi ka lo ngainep thin a, ka lo hmu sit thin chauh a. In rawn inkhawm in lut te hi in silfen a che si a ka ngainep thei luchuk tawk chauh a. Mahse chanvo engmah ka nei lo chin an chuan in dinhmun te ka rawn hrethiam ta a. Lalpan Kohhran mite kal tlanga Secretary kal tlanga khawtlang kal tlanga chanvo min pek te kha a van lo hlu em tih hi ka hre chhuak ta. Hlimna kan tih chu pawn lamah lo ni lo, hlimna kan tih chu Lalpa hnen atanga kan dawn keimahni an lo awm a, chhuan lam ka lo siam avangin chu chu thinrimna an thlak thleng daih ka pu, min tawngtai pawi rawh. Chu a inleng chuan a tawngtai sak ta a, chu nu chu tap zawih zawih a, Pi Mary chu tap zawih zawih mai a. Kum leh thar a lo thlen chuan ka kovah eng pawh khawtlang kohhranin kan veng chhungin mawhphurhna min pek pawhin Lalpa hmingin ka pawm thlap ang, chhuan lam ka siam tawh lo ang tiin a intiam ta a ni. Zaninah enge chhuan lam kan siam dawn le? Lalpan a rawngbâwl turin a duh chiah a, nang lo kei lo hian Lalpan rawng a bâwl thei. Engtia awm zel nge kan tum dawn? Lo ka lei kan ti dawn nge? Sebawng tuak nga ka lei a, ka kem hman lo kan ti dawn nge? Nupui ka nei a, kan ti dawn nge? Eng chhuan lam nge kan siam dawn? Lalpa, ka insurrender, i duh duh angin min hmang rawh, i kutah ka tlu lut tawp e kan ti zawk dawn nge le? Chhuan lam siam hi Lalpan a duh lo. Chhuan lam siam suh. Chhuan lam siamtute inchhir lo an awm ngai lo. Mi hausa pa khan ni lo ve a tia chhuan lam a siam a, a tawpah chuan hremhmunah a tla a nih kha. Chhuan lam siam hi Lalpan a duh lo a ni. Marthi kha buai lutuk a, Lalpa, Mari kha hrilh rawh, ka leizawn nu kha eirawng in bualpui rawh se. A sawi tum chu Lalpa, i thusawi ka ngaithla hman lo, eirawng ka bawl a ti chhuan lam a siam. Lalpa khan i ti dik e ti em? Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah i buai nih kha. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Lalpan a thu kan ngaihthlak, a thu kan awih tlawk a thil dang hi ngaih pawimawh a nei lo. A thu ngaithla tur leh a thu awi turin nang leh kei hi Lalpan kan tling tawk min ti a ni. Pathian mi fawm rawh se. Vawk leh ar bawng te koh dawn lo. Nang leh kei a anpui a siam Isua thisena chhandam Pathian in ni mek te hi Lalpain min mamawh a. Chhuan lam siam lova Lalpa thu awi tur atan Lalpan min ko bawk a ni. Lalpan a thu kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Amen.